Zain Pathian thu lo chhiarin lo ngaithla ang u. Isaia pumpuaa chang khat atanga chang sarih zovin lo ngaithla ang u. Lal lo chhuak tu. Nimahsela, thlaphang a awm tawh i tan chuan hmuina reng reng a awm tawh lo vang. Hmanlai chuan Zebulun ram leh Naphtali ram chu hmusit awmin a awm tir a, nimahsela, hun hnuhnungah chuan ropui takin a awm tir ta. Dil kamah, Jordan ralah hnam tin Galili chu mi thim hnuaia kalte chuan eng nasa tak an hmu ta. Thihna hlim rama awmte chungah ngei chuan eng chu a lo eng ta. Nang chu i ti tam ta a, an hlimna pawh i ti pung ta. Buh seng laia hlim angin i hmaah an hlim ta a, mi inral lak sum an sem a, an hlim ang maiin. A rit phurhna nghawng kawl leh a kokia zawn fung a hneh a hnehchhiahtu talh tum chu Midian ho hneh ni ang khan i tihhliah sak ta si a. Indona hmuna mi ral thuama an inthuamna zawng zawng te leh an silhfen thisen kai hniam hnuang te chu hala tuah ral tur tuah ral tur lek a ni si a. Kan tan naupang a lo piang a, fapa pekin kan awm ta a, rorelna chu a kokiah a chuang ang a, a hmingah chuan Remruattu Maka, Pathian chaka, Chatuan Pa, Remna Lal an ti dawn si a. A ram a zau zel ang a, a ramah remna in tawp in tlai a nei lo vang. Davida lal thutthlengah a thu ang a, dik tak leh fel taka rorelin a rawn ti nghet ang. Tun atanga kumkhuain sipai hote Lalpa thahnem ngaihna chuan chung chu a ti ang. Pathianin a thu kan za tan mal min sawmsak rawh se. Amen. Kan hote, Lal Isua Krista hmingin chibai a bu ka che u. Hei vawiinah hian thuchah ka lo ngaithla leh dawn a, Krismas boruak te a lo lian ta viau mai a, thlasik a lo awm a, tiang hian hun kan hmang ta zel a. Pula Khawlianan kum sul liam hnu kan nun ngaih lai tho leh thin. Rem Lalpian hun hmatiangah kan thlir. Sikni eng mawi leh zan boruak thiangleng vel ngaih lai ti zual tur reng an maw tia lo phuah ang khan hmatiangah Christmas lo awm leh ta a. Chuvangin hmanlai atanga an lo beisei thin Lal Isua Krista thil lo thleng hlawhtling te chungchang thu kan sawi dawn a, Messia beiseina tih a ni kan thupui tur chu. Messia beiseina tih hi Krismas thupuiah te pawh an hmang fo thin a, vawiinah hian beisei dan chi hrang hrang An lo beisei dan te leh a lo thlen dan tlem zawng te kan sawi dawn a, hmun taka lo ngaithla leh turin kan rawn ngen cheu a ni e. Eng ang takin nge Messia beiseina hi an lo nei thin tih kan lo thlir ang a, Chuchung lui bu a lan dan bikah a lan a lan dan bakah hian Chuchung lui leh thar inkarah Messia an beisei dan thenkhat te pawh kan thlir tel dawn a ni. Messia awmzia hi tlemin han thlir ila, Messia tih awmzia chhui hmasa ila, Messia tih chu Hebrai tawng a ni a, a tobul Hebrai tawnga Masak an chu hnawih chu tih thih hriak thih tihna a ni a, bang rawng hnawih pawh hriak chulh tih te, chhang chhang hriak hnawih tih te, sam hriak thih tih te khatiang anga hriak thih Tih kha awmze bul Hebrai tawnga lo chhuah dan a ni a. Thuthung hlui hunah chuan lal te, puithiam te, zawlnei te hriak an thih thin a. chu chu Hebrai tawngin Masak an ti a. Chuti ang hriak tih dawng te chu Messiah hriak tia an ti thin a. Persia lal Kura chu Pathian hriak tih tiin an sawi a, Isai bung 45 chang khatah khan Daniela bu ah chuan lal lo kal tura chu Messiah tih a ni bawk a ni. Thuthlung tharah chuan Messiah tih tawngkam hi vawi hnih chauh hman a ni a. Zirtir Andrea khan Messiah chu kan hmu ta tiin Petera a hrilh a. Samari hmeichhia khan Isua hnenah, Messiah lo kal hun chuan thil zawng zawng min la hrilh ang, a ti bawk a. Helaia Messiah sawina hmun hniah hian Messiah chu Krista tihna a ni tih sawi nghal a ni. Hebrai tawnga Messiah chu Greek tawngin Christos an ti a, English-in Christ an ti ve leh a, keinin kan lo ti Krista ta a ni. Krista tihah hian a tawpa a Mizo mipa hminga a awm angin a hi ber a ni a. A dik takin a lehlinna atangin ko dawn ta ila Christ tih mai awm tak a ni a, marawh chu Krista tiin Mizo takin keini chuan kan lo lehling ta a ni. Tichuan. Davida pawh kha David tih a ko a ni a, mahse keini chuan Davida kan ti ta a, Krista kan ti ta zel bawk a ni. Messiah kan ti emaw, Krista kan ti emaw, mimal hming pangngai ni lovin nihna hming, a hming dik tak erawh chu Isua tih a ni. Messiah beiseina intan dan. Messiah beiseina hi Pathian leh Israel te inkara thuthlungah a innghat a. Juda te chu Pathian hnam than, amah nena inkungkaihna bik nei, chawimawina leh chanvo ropui bik dawng tura inngai tlat an ni a. Eng tikah emaw chuan Ropui chu dinhmun ropui tak chu leiah hian a lo thleng turah an ngai a. Israel te chuan anmahni hnam bik chawimawina tur leh chawisanna tur ang pawhin an lo beisei thin a. Chu ropuina hmun a hun a intanna tur chu Messiah lo kal dawn a ni ang tiin an ngai thin a. Hetiang beisei nei Davida tupa Rehoboam a lal hnu lawk atanga intan a ni a. Kan hriat angin Israel ram chu Davida leh Solomona hunah khan ram lalram ropui tak a ni a. Chuan a lo inthleng ta a, na Israel ti leh Juda ram tiin a lo inthleng tak avang khan Davida leh Solomona huna ropuina ropui tak, lalram ropui tak a nihna ang kha an pha ta lo hle a. Chuvangin mite thinlungah an ropui lai ngaihna a lian a. Eng huna maw chuan Pathianin a hnam thlante tan ropuina ni a rawn her chhuakin an nei leh ang tih an ring tlat a. Chu ni ropui lo thleng tur chu Lalpa ni tiin an sawi thin a. Zawlnei Amosa hunah phei chuan chutiang ni ropui lo thleng tur beiseina chu an An nei chak em em a, amaherawh chu zawlnei hian Lalpa ni in beisei em em ropuina tur emaw in tih hi chutiang a ni dawn lo va, Lalpa ni lo thleng tur chu in chunga chungripna zawk tawrhna a lo thlenna tur zawk a nia tiin a sawi a. Chutiang chu Messiah beiseina a lo intan dan chu a ni. Tunah Messiah beisei dan chi hrang hrang, mi chi hrang hrang ten an lo beisei dan a lo thlir leh ang a. Juda te Messiah beisei dan hi chi hrang pali ang deuhin. a chhui thei a, chungte chu hengte hi a ni, Davida fapa Judate beisei dan langsat ber chu Davida thla atanga Messia lo piang tur a ni. Chuvangin a hmingah pawh Davida fapa an ti. He ngaihdan hi Judan Juda ngen ngawm tak a ni a, an hnam chanchin a inthlung lut tlat a ni. Judate tan chuan Davida tluk lai ang a awm thei tawh lo va, Davida lalram awm lai ang kha chu a awm thei tawh lo a ni. Pathian pawhin an hnenah, I chhungkua leh i ram chu chatuan thleng a tih ngheh tlat a ni ang a, i lalthutthleng chu chatuan a tih ngheh a ni ang, a ti a. Samuela pahnihna bung sarih chang sawmparukah khan kan hmu a. He Messiah beisei dan hi a tirah chuan mawl te a ni a, remna leh muanna leh engkim hnianghnar hun tura beisei a ni. Chutih hunah chuan an lal pawh Davida thla mi ngei a ni ang a, amah ang tak kha Pathianin lalah a rawn pe leh ang. Ani chuan Judate chu an hmelmate laka ta a chhan chhuak ang a, ropui takin lalram thar a rawn din ang a, chu hun chu Judate tan hun rangkachak a ni ang. Hetiang hi Isaia thlir dan a ni a, ani thlir dan chuan an lal chu Davida lalthutthlengah thuin a ram a zau zel ang a, remna intawpin tai a nei lo ang. Lal chuan dik leh fel takin ro rel ang a, lal i lal chu Jesaia bul atanga chawrno lo chhuak tur chu a ni, tiin an beisei a ni. Jeremia pawhin hetiang bawk hian a beisei a, Davida tana felna chu chhuahsak hun lal chuan fing taka rorelin ram pumah dikna leh felna hlenchhuah a ni ang. Pathian thu chhuak angin Davida chuan lal thutthlenga thu tur a hmai dawn lo. Amosa pawhin chutiang beiseina chu a paih vek bik lem lo va, Davida bawkte chim tun din a nih tur thu te, a pawp lai thawm a, a chhia siam that a siam that a nih tur thu te leh khatiang kha lo sawi lawk. Amosa bungkhua changsawm pakhatah khan kan hmu a, Zakaria ziakah phei chuan Jerusalem luahtute chu humhim Mai ni lovin an zinga mi chhia tha te pawh Davida ang hial niin Davida chhungte chu Pathian ang hial an nih tur thu a sawi a ni. Ezekiel a beisei dan pawh hi hetiang deuh bawk hi a ni a, Messiah hunah chuan Beram pu pakhat Davida ngei chu dah a ni ang a, ani chu Beram vengtu leh chawmtu a ni ang a, Davida ngei chu kumkhua a an hotu tur a ni ang tiin a lo ziak bawk a ni. Juda ten Messia beisei dan hi Messian beisei dan hi danglam hret hret thin mah se, Davida thla atanga lo chhuak tur a nihna hi chu a danglam tak tak lo. Chuvangin Juda mipui thinlunga langsar ber chu Davida fapa anga lo kal tur a nihna hi a ni. He tawngkam Davida fapa tih tak hi chu Apocrypha lehkhabu pakhat Solomona Psalm an tihah a lang hmasa ber a, chutah chuan Ngaiteh, Lalpa, an hnenah chuan an Lal Davida fapa chu Tung ding la, Aw Pathian, i chhiahhlawh Israel-te chungah rorel theih nan tih a ni. Heta tang hian Davida fapa tih chu Messia hming pakhat atan hman a lo ni ta a ni. Thuthung tharah pawh Isua chu Davida thla mi a nih thu sawi lan a ni a. Rome-ah te, Luka ziakah te leh Matthai ziakah te pawh khan thupuanah te kan hmu a ni. Davida thla atang ngeia lo kal tur Messiah chu an beisei ber a ni. Krista chu Davida thlahte zingah Davida khawpui Bethlehem-ah lo piang tur a ni. Chanchin tha bu-ah hian Isua chu Davida fapa tiin vawi engemaw zat ko a ni a. Davida fapa min khawngaih rawh tiin a hnenah tanpuina an dil thin kha. He kohna hi Isua ngei pawhin a pawm a. Amaherawhchu Judate beisei dan ang taka khawvel thila an tan ropuina leh Hnianghna na rawn thlen turin a lo kal lo va, chu chu Judate chuan an hmu thiam lo va, vawiin thlengin an Messiah chu an la hai ta reng a nih hi. Messiah Pathian anga beiseina He beisei dan hi tlemin a danglam deuh a. Messiah hranpa awm lovin amah Pathian ngei chuan Messiah hna a rawn thawk mai dawn a beiseina a ni. Ani chuan Juda te chu a la rawn chhan chhuak ang. Hetiang Messiah beiseina hi Isaia bung 22 atanga hnih li velah hian a awm a. Hagaia te, Joela te, Zephaniah te khan hetiang hian an beiseina an ziak ve bawk a. Pathian chu i chungah awm e, chhandamtu mi chaka chu. Hetiang zawnga Messiah beiseina hi thuthung lui leh thar inkarah khan chak takin a kal a ni. Baruka buah chuan intihuai rawh u, ka naute u, Pathian au rawh u, ani chuan in hmelma te kut leh an thil tih theihna ta a chhan chhuak ang che u tih kan hmu a. Mosia vanlawn buah pawh chungnung bera chu a tho vang a, chatuan Pathian chu Zentel te thleng turin a lo kal ang. Nangmah siamtu chu i fak anga a hming chu i puang ang tih a chuang a, a hming chu i puang ang tih a chuang a, tah chuanin Tobit-a lehkhabu ah te pawh a hming chu i puang ang tih a chuang bawk a. Tobit-a bu ah pawh chatuan lal ber chu fak rawh u, a puan in chu tun dinin a awm leh dawn si a, in zingah sal tang te chu a ti hlim ang a, tih duh dah tuar te chu a khawngaih dawn si a ti ang chuan tih kha a chuang bawk a ni. Heng bakah pawh hian lehkhabu dangah pawh Pathian ngei chu Messiah hna rawn thawk tura beiseina a lang nual bawk a ni. Hei hi Messiah beisei dan chi khat, Pathian chu khawvel a rawn inrawlh a, a mite chhan chhuak tura beiseina a ni. Judate chuan chan chanchhiat zual lai tak khan thuthung nui leh thuthung kar thar inkarah khan hetiang beiseina hi a tam zual a ni. Thuthung nui leh thuthung thar inkar tih hi kan hriatthiam ka beisei a, khang khangah khan Pathian A, Pathian Fapa lo kal tur lam ni lovin Pathian chu amah leh amah rawn inrawlh turin an beisei a ni. Van mi Messia beiseina ti lei la hei beisei dan chi hrang a ni leh a. Hei hi Messia chi dang mihring ni lo, Pathian ni bawk si lo, van mi danglam bik beiseina a ni a. Davida thla atanga Messia an beisei kha a lo kal lawk si lo va, Israel-te tan zalenna kawl a eng hlei thei lo a, chutih lai chuan mihring nun phung leh thlarau lam nun a chhe tial tial bawk si a, chu dinhmuna siam that tur siam that siam tha tur chuan mihring tih rual a ni lo a, chuvangin mi thenkhat chuan Messia danglam deuh bik a lo an lo beisei ta a. Chu Messia chu Davida thla mi a ni lo ang a, amah Pathian lah a ni hek lo vang. Van lam mi thil tih theihna ropui tak nei a ni thung ang a, ani chuan van thil tih theihna hmangin Israel te chhanchhuah chhanchhuah hna a rawn thawk ang. Khawvel hmanrua a hmang ve lo ang a. Tunlaia Superman ang deuh hi a thil tih theih dan chu a ni ang. Hetiang van lam mi danglam bik beiseina hi Thuthlung Hlui leh Thuthlung Thar inkar hun hnuhnung lamah khan a chak zual a. Enoka buah phei chuan a chungchang hi a chuang hnem hle a, a hming ringawt pawh chi li lai a lang a ni. Chungte chu mihring fapa a ni chu thil tih theihna danglam bik englai pawha tirh mai theih tur Pathian hma awm reng a ni. Khawvelah thil tih theihna leh ropuina in ro a rel anga amah chu khawvel ngaihtuahtu tur a ni, an ti a. Pahnihna chuan Krista, Krista te hi Enoka bu-ah hman hmasak ber a ni a. Krista chu chak tak leh thil ti thei tak hnehtu Krista a ni. Misualte chu Lalpa thlarau leh Krista an hnawl avangin hrem an ni ang tih a chuang bawk a ni. Tin, mi fela a ni chu a lo lan hunah chuan mi felte chu chhan chhan chu an ni ang a, chutih hunah chuan tlangte chu a sawp rup ang a, a sawp nul ang a, tui hna te an lo chang ang a, mi felte chu thianghlim tak leh Thil tih theihna nasa tak maiin an lo kal ang tiin an beisei a ni. Pakhat a dang leh chuan Mithlana an ti a, Mithlana chu Lalthutthleng atanga roreltu tur a ni. Ani chuan ro a rel hunah chuan Israel te chu an lo chak thar leh ang a, van siam that a ni ang a, chatuan malsawmna leh engah chantir a ni ang. Lei pawh siam that a ni ang a, malsawmna a chantir a ni bawk ang. Hetiang hi Enoka bua van lam mi ropui leh thil ti thei tak, mihring ni lo, Pathian ni bawk si lo, Messiah an beisei dan chu a ni a. Ani chu hnehtu ropui a ni ang a, mite chungah ro a rel ang a, mi sualte tih boralin mi felte erawh chu a chawi sang ang, tiin. Apocrypha bu pakhat Esdras ah pawh Messiah beisei dan danglam tak a lang bawk a. Davida thla Messiah leh Superman kaikawp Messiah sakeibak nei ang chu an beisei a. Juda rama mi sakeibak nei a ni a, ani chu Rom sawrkar tichhetu tur a ni. Chu Messiah chungchang chu hetiang hian ziak a ni a, Sakeibak nei ngawpui atanga lo chhuak rum hum hum, amah chu Messiah chungnung beran hun tawp atan a lo khek, Davida chi atanga lo chhuak, an hnena thusawi tur Pathian an ngaihsak lo avanga zirtur tur rorelna hun atan misualte khek ria tawpa tih boraltu tur a ni tiin an ngai a. Ezra bu lina bawk chuan Messiah beisei dan danglam deuh pakhat a lo awm a, chu Messiah chu tuifiriat atanga lo chhuak tur a ni a, A hawina lam apiangah mi an khur anga an hlau anga, a tawngkam chhuakah thil tinreng chu thalhrit meia rawh ang maiin a tui ral ang. Chungnung bera chuan ani chu kum tam tak a lo khek tawh a, a lo kal hunah chuan Thal emaw ralthuam dang reng reng emaw a mamawh ve lo anga, amah dotute chu a tawngkam chhuakin a ti boral mai dawn a ni, an ti a. Hetiang Messiah beiseina dan hi Nazareth Isua nih dan nen chuan a inpersan hle a, Israel te chu tuarna kar a khawsa an nih avangin Messiah ropui tak leh thil ti thei tak lo chu an beisei thiam lo a ni. Heng hi Messiah beisei dan dik lo, mahse mi tam takin an lo rin ve si a nih avangin kan sawi tel a ni. Tin, Pathian chiah lo Messiah beiseina, hei hi Juda te Messiah beisei dan tlanglawm tak nen chuan a inpersan hle a, chuvangin hriat pawh an hrethiam mang lo. Kristiante tan erawh chuan hei hi Messia beisei dan a zawnga mawi ber a ni ta. Lal Isua pawhin a rawn tihhlawhtlin tak ber chu a ni. Pathian chhiahhlawh, Lalpa chhiahhlawh tih hi thutung hluiah chuan hming mawi leh ropui ber a ni. Mina zawngin he hming hi an hlawh pha lo. Thutung hluia he hming hlawhtu chu Abrahama, Mosia, Josua, Kaleuba, Davida, Elisa, Joba, Isaia, Zerubabela, Lalkura leh Zawlnei thenkhat te an ni a, a chang chuan Israel hnam pumpui chu Pathian chhiahhlawh angin sawi an ni ve bawk thin. Pathian chhiahhlawh anga Messia lan chianna ber chu Isaia bu a ni. Heng te hi chhiahhlawh hla tiin an sawi thin a. Heng changah te hian Messia chu tuartu chhiahhlawh angin sawi a ni. Isaia bung 42 chang khat atang nga chang liah hian Messia chu Pathian chhiahhlawh, Pathian lawmna, mi zaidam leh tawh thei, luangsawk pawh ti fitla lo tur, Lakhu pawh ti mit lo tur tia sawi a ni. Isai bung 49 chang rukah chuan Pathian chhiahhlawh chu a pian hma atanga Pathian thlan Israel te hruai khawmtu tur, Zentel te engna thentu tur leh khawvel puma chhandamna thentu tur a nih thu a chuang a ni. Isai bung 50 chang li tanga chang kuah hian Pathian chhiahhlawh tuara chhiahhlawh Gethsemane te an vuah thin. Juda te ngaihdana inhmuhsitna nasa ber biang hmul pawh sak a tawk a, mahse a hnena awm Pathian chuan ani chu a tanpui zel thin. Isai bung 52 leh 53 ah te khan Pathian chhiahhlawh lar ber leh chhiahhlawh zinga chhiahhlawh zinga mi chhiahhlawh tak zinga mi a ni a, chhiahhlawh ropuina a inṭanin Chawi chawimawi leh chawisanin a awm a, mahse tuman an an zui a phu reng vanga tuar ni lovin midangte tan a tuar a ni. Mihring sualna hmanga hmangaihna leh natna a phurhsak a, chu mi avang chuan damna kan lo nei ta a ni. He Messia beiseina tuka beiseina dik a awm lo ve. He chhiahhlawh hi tunge ni? Pathian thu thiamte chuan Isai bu pumpui thlirin he chhiahhlawh hi tunge ni ang tiin puh tur an zawng thin a. Mi hrang hrang Hezekia, Isaia, Uzia, Jopa, Jeremia, Jehoiakima, Jerubabela leh Mosia te thlengin bel turin an ngaihtuah thin a, mahse lungrualna khatiang phu kha an hmu zo lo. Hmasang Kohhran hun atangin Kristiante zinga hrilhfiah dan lar tak chu he chhiahhlawh hi tu dang ni lovin Isua Krista ah bel a ni thin. Hei hi Kristiante tan chuan pawm a nuam ber a ni. He chhiahhlawh hnathawh famkimna chu Nazareth Isua-ah khan a hmuh theih a. Tirhkohte thiltih bu-ah pawh Isua chu Pathian chhiahhlawh anga sawi a ni. Tirhkohte thiltih bung thum chang 13 te, bung li chang 27 te khan Kan hmu a. Chanchin tha bu lamah Isua chu tuartu chhiahhlawh zawlneite lo sawi lawk ti famkimtu a nih thu kan hmu bawk. Paula pawhin Isua chu chhiahhlawh angin a sawi bawk a. Petera lehkhathawn lamah Isua chhiahhlawh nihna a lang. Lehzuala, ani chuan Isai bung 53 chang ruk. leh chang sarih behchhana hmangin Isua chu thil tisual ve lo, a ka ah pawh ngam themna awm lo, mi hauh a awm, mi hauh a awm lo, pawisawi lo, a tuar laia Vau vau ve lo, fel taka ngaihtuah thintu thingah a taksa ngei a, kan sualte phur a, ama vuakna vualtea tihdam kan nih thu Petera pawh hian a lo sawi a ni. Lal Isua ngei pawh khan a tuar dan turte sawi lawk thin a, chung chu zawlneite thusawi tihfamkimna turah a ngai. Tichuan, a tuar ta ngei a, mahse chu chu a tawpna tur a ni lo. A tawpah nghehna a chang dawn a, a nunna thawhrim rah chu a hmu ang a, a lungawi tawh ang. Isaiah bung 53 tlang sawm pakhatah kan hmu a ni. Chu chu Isua hnathawh tuarna chunga tihfamkimna a lo ni ta a ni. Chutichuan, Pathian chhiahhlawh tuarna chu a tawpna ni lova hnehna intanna a ni zawk. Isua'n thihna leh kraws piahah nunna leh lalkhum awmna ram a awm tih a hria. Miten he leiah hnawl mah se he lei piahah hian chawimawina a dawng dawn tih an hria a. Miten he leiah hnawl mah se he lei piahah hian chawimawina a dawng dawn tih an hria a. Chuvangin tuar tuartu chhiah loh anga Messiah lo lanna hi Juda te beisei dan nen inkalin lo hnawl phah hial mahsela Pathian hnathawh ropui lo lanna a ni si. Keinin chhandamna kan neih theihna kawngpui pawh a inhawng ta a, Messiah tuarnaah hian chawimawina sang ber a awm a ni. Le vawiinah hianin eng ang Messiah nge keini hian kan lo beisei le? Judate Messiah beisei dan ber chu a hman chhan anmahni hnam chhan chhuaktu tur leh hnam dangte hnuaichhiah taka awptu tur angin an thlir a, hnam intihbingna leh inlakbingna In an kalpui a, nang dang tan chanvo a awm lo lo. Juda te ngaihdanah chuan Messiah hnam dangin chanvo an nei ve lo a, tihchhiat leh tihboral chiah an chan tawk a nia. Hei hi Messiah beisei dan tur dik a ni thei lo a, mahni hnam hmasialna chauh thir chu Pathian ruahman dan nena inmil miah lo va, chutianga an nihzia Isaia'n tuartu chhiahhlawh chanchin a ziak atang hian a lang chiang hle a ni. Messiah lo kal chhan chu Judate ropuina chauh thlen tur ni lovin khawvel hnam tin chhandam an nih theihna tura lo kal a ni zawk a, mitin huapin a lo kal a ni. Juda-te chuan mi dang huap tel Messiah an beisei thiam lo a, a kim lovin Messiah an beisei a, kim lovin Messiah hnathawh dan tur pawh an hria a, a kim lovin Messiah an chang a, an hnen a lo kal, a lo kal laiin an lo hlawm a, kraws an keng bet a nih kha. Messiah chu Juda-te tan chauh lo kal ni se la, kan tan chuan a lungchhiat tlak hle ang. Keini chuan lawm lawm tur kan nei lo vang. Krismas kan tih hian awmzia a nei lo vang. Mahse, Juda-te beisei ang a lo ni awzawng lo va, a pian thu vantirhkohin a pian a puanah pawh khan mitin ta tur chanchin tha lo awm em em ka rawn thlen cheu a ni tiin a rawn sawi a ni. Chu mi zar chu keinin kan lo zo ve ta a, ani leh keini hian engang Messiah nge kan hmuah ve? Kan Messiah hmuah hian a huap zo ve em le? Chhawk tin kan nei em? Messiah kan lo hmuak ve mai. Kan lo hmuak khan midangte chawk chin neiin kan lo hmuak ve mai ang tih a lo awm a. Mi zawng zawng tana lo kal Messiah kan hmuak a ni tih hi i hre theuh ang u. Tichuan, vawiinah hian kan sawi tel leh duh chu kan Krismas hman danah pawh hian Kristiante hi kan chiang vak lo em mi aw tih theih a ni fo thin. Hmanni-ah ka hriatah chuan kumin chu Krismas kan hmang ve thei dawn lo va, Mizoramah pawi hle mai an ti a. E, ni lo ve, Krismas chu kan hmang dawn alawm tiin ka ngaihtuah a. Krismas ruai kan ṭheh lo te, Krismas kan zaikhawm lo te hi Kan Messiah Christmas rawn siamtu tih chhan a ni lo. Zaikhawm thei lo mai la, inkhawm thei lo mai la, Lal Isua tak tak a Christmas, Christmas Lal Isua ruai mitin tana theh thlarau lam leh taksa lama mi chu chang turin kan inbuatsaih sauh sauh ang a, inkhawm theih lo mai la, aah zaikhawm theih lo mai la, mahni chhungkua Messiah lalna tur kan lo buatsaih a, Messiah kan lawm a, chhungkua hlim taka kan Messiah beisei hi kan lo dawnsawn theih nan Pathianin a thu kan za tan mal min sawmsak rawh se.